ZPM hi an tlawm chho deuh mawlh mawlh ni mai hian a lang chho mek a, ah Sinlung Hills ah an tlawm a, Dampa bial lamah an tlawm a, Chhim lam lai ramah an tlawm a, ah Mizoram University an va tiam chung pawn an tlawm a, tlawm chikimin an tlawm chho mawlh mawlh ni deuh mai hian a lang a, hei hi Enge maw i hmuh dan leh aw tawi fel deuhin han sawi bel duh teh awm em? I sawi dan kha election result atanga i sawi kha chuan dik ve reng mai maw? LADC inthlan result khan an hre chho ta a, a lehlamah chuan a party mal chuan a tling tam ber kan ni a, a lawmawm khawp mai a. Chutih mek lai erawh chuan kan beisei ang chu a ni chiah lo deuh a, kai tha deuh kha kan beisei a. An mnf in seat riat an la a, Congress in seat sarih, zpm in seat ruk, bjp in seat hnih, Independent in seat hnih a lo ni leh ta a. Zpm hian a malin bjp leh Independent pahnih kha lo tanrualpui ta se sorkarna an la siam pha lo a nih chu. Pu TBC Lalvenchhunga Adviser to CM nihna chawlhsan zet chawlhkar hnih tha bawr vel emaw ni a chawlhsan kha ni. Chawlhsan tila bansan lei lawk a, lemchanna a ni lo ve ti tak tak a ni. Amah hi ka mi rin zawng tak a ni. A hna pawh hi a zawm leh duh in ka ring lo ve inti kha a ni a. Khami chungchanga tun hnai ni hnih thum bawr vel liam ta mai khan a hna a zawm leh thu hriat a ni a, bial mipui tena nawrna avanga chhuan lama zawm leh ang khami chhuan lam khan a zawm leh nia hriat a ni a. Hemi chungchang hi eng emaw han sawi zau duh teh awm em i ngaihdan? Tuna Pu Venchhunga Pu TBC-a a banga zawm leh boruak lai takah hian JIT Management Chanmar te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Chibai vek ule LADC Lairam inthlanpui nei zawh takah khan vawiin hian vote chhiar a nia, tumah eng party mah chak fal bik viau an awm lo. Chutih laiin mnf leh Congress te thawk dun tur anga sawi tam tak sawi thawm pawh hriat tur awm bawk. Tichuan tun tum hian mnf i Aizawl lam headquarter lam thawh dun chungchang, thawh dun dan tur chungchang an thawk ho dawn em, dawn lo vem, tu party nge thawhpui dawn tih te mnf headquarter thuchhuak Pu mnf party a hnasang tak chelh lai Pu Vanlalzawma maw Vice President hna chelh lai Pu Vanlalzawma hnen atangin report tawi ngaihthlakna kan nei anga tin Congress party lampang atangin Congress thupuangtu Doctor Maliana Doctor Maliana hnen atangin report tawi ngaihthlakna kan nei anga tin Lairam inthlan chungchangah bawk Pu Hriata Chhangte ina a hmuh dan a ngaihdan te pawh Aw ngaihthlakna te kan nei tel dawn bawk a, a bengvar thlak hle dawn a ni tih kha chanchin tawi kan han puang chhuak hmasa a ni. Tunah chanchin kim chang zawk hetah mnf headquarter mnf hnam run mnf party headquarter thuchhuak te leh Congress party headquarter Thuchhuak te leh Pu Hriata Chhangte kam chhuak te thlirna leh ngaihthlak hona i lo nei ang u. Tunah hian Pu Hriata hnen atangin report tawi kan ngaithla tel dawn a, LSDC inthlan result chungchang leh Pu TBC Lalvenchhunga Adviser to CM ina a hna zawm leh chungchangah a bengvar thlak hle turah kan ngai. A hmasain Pu Hriat chibai le. Chibai chibai piangte. Vawiin hian LADC inthlan result te puan a ni a, a tumah han chak fal em em, han inchhuang thei em em kha an awm lo va. A result hi a lan danah chuan hemi chungchang hi enge maw i hmuh dan tawi te min sawi sak thei em khawngaihin? Vawiin khan ka lo en ve a maw? Result te lo pawn thleng kha. Aw. Bill 25 an nei ve a, Lai Autonomous District Council ah. Aw. Bill 25 ah chuan zpm zpm chiah in candidate full an awm a. Aw. A dang chu 10 te, 15 te, 12 te ni ta a ni maw? Aw. Chutah chuan a result a tuna chhuah danah chuan mnf in an hmu hnem ber a, seat riat an chang a. Aw. Congress in seat sarih. Aw. Zpm in seat ruk. Aw. Chuan bjp in seat hnih leh Independent in seat hnih ni ta a ni. Tuni seng khan i seat 25 ah chuan a ni lo berah seat 13 chang kha majority a ni dawn a ni. Tun dinhmunah chuan mnf leh Congress in seat sarih leh seat riat an hmu a. Aw. Tuman mi party mala chang thei an awm loh vangin a hma boruak awm ang khanin mnf leh Congress kha election atang khan boruak atang an thawk ho tan a. Aw. Chuan thawk ho leh turah ka ngai mai a. Aw. 7 plus 8 chu 15 ni ta a. Aw. Chuan ruling party coalition sorkar kha mnf pariat leh Congress pasarih in an tiang a. Chuan opposition ah khan a dang zawng khan awm dawn ni ta a ni. Aw. Chuan kan hriat tur chu LADC ah sawn anti defection law kan tih hi awm ve lo ni. Aw. Entir nan i entir nan vawiinah khan mi pakhatin mnf atangin mi pahnih thian dun emaw khan eng emaw dinhmun tha tak an beisei a, mahse an pek si loh chuan an ti ta vang a. Aw. Party dang a inlet thei ta a ni. E. Chuvangin state election anga anti-defection law in a phuar ve loh avangin boruak an en anga mimal angin emaw an enge nei ka ti ang i an mahni hlawk dan tur leh remchan dan tur hi a insawn thek thek mai dawn a ni. Aw. Chhe lampang inthlan piu an sawi fo tawngin chung u buk ang a ni an ti kha maw? Chung u chu buk a, helam atang sawn a lo kai leh a, buk leh kai leh te khan kha khan e chuvangin ADC inthlan hi an ram anmahni in Autonomous District Council ho in a thuneihna an nei hi anmahni politician ho te kha an ngaihtuahna kha a ram leh hnam te mel anmahni District Council ai maiin anmahni hamthatna an ngaihtuah thin avangin kha kum kum nga chhungin nge ni kum nga chhungin vawi nga CM inthlak ruling inthlak tih vel te awm kha maw? Aw. Chuvangin a tu party mah tan confident, confi tur leh rilru hahdam taka a kan lal dawn ta e chuti khati tih chu a har a har ka ring a. Aw. Mla, mnf leh Congress kha inzawm ta sela kan hriat leh tur chu anmahni hi inhaw ve ve tho, induh ve ve tho, lal duh ve ve an nia. Aw. Chuan zpm state sorkar a awm tih Beidawn nan leh tih mang an nan ve hrim hrim. I anmahni an in an inngeih em em an thawh ho kha an duh em em vang ni loin zpm han dah bam ve hrim hrim an duh vang khan an inzam chho thla phian mai thei a hriat miah lo a maw? Chuvangin engpawh ni sela anmahni District Council hmangaih vang ni em em lo zpm deuhsawh duh avanga an inzam kha inngeih vanga In kawm ngei ni loin hmelma common common enemy maw? Aw. Hmelma dah dah corner duh state state level zawka aim nei rana 2028 atana Z zpm nawr beh duh hrim hrimna nawr chhuah duh hrimna hrim hrimna boruakin an inzawm dawn a ni a, a chhan a kha tha lo mahsela i lal hi kan duh tlang a lal duh avang politics khel te pawh an nia. Aw. Ruling duh avanga party te pawh din kan ni vek a. Aw. Chutah chuan an thawk tha pheng nge phil lo ka hrethiam lo maw chu sawi tawng khanin anti defection lo awm ve tlat lo va. Chuan chulai result saw nge ni ha nge ni hahdam tak leh chiangkuang tak tiang sure tih anga tih chi a ka ngai lo. Chuvangin a result a ka hmuh danin zpm hi sawn mah sawn an la vung vak lo hrim hrim a chhim lamah sawn tun mla inthlan atang pawh khan a hriat a. Chulai lai Autonomous Council ah phei chuan Doctor Lorena chiah an nei a. Chhim lamah hrim hrim sawn Lunglei piahah sawn Doctor Lorena chauh hi zpm in an nei niin ka hria maw? Chuvangin mla ah chuvangin zpm an ti tha vak lo tawh ve awm ve tho. Aw, a a nih leh hei. Han sawi zau lawk ila ni a lang chho ta chu zpm hi an tlawm chho deuh mawlh mawlh ni mai hian a lang chho mek a ah Sinlung Hills ah an tlawm a Dampa bial lamah an tlawm a chhim lam lai ramah an tlawm a ah Mizoram University an va tiam chung pawn an tlawm a tlawm chikimin an tlawm chho mawlh mawlh ni deuh mai hian a lang a hei hi Enge maw i hmuh dan leh aw tawi fel deuhin han sawi bel duh teh awm em? I sawi dan kha election result atanga i sawi kha chuan dik ve reng mai maw? Aw. Kan pa an tling lo a, ruling an nia, mla pawh an tling lo va, tiraw? Chuan an lo chho a, chuan LADC pawh an tling lo leh a. Sinlung Hills ah pawh. Sinlung Hills ah pawh an tling lo va, tin enge ni ka ti i AMC kan thlang dawn a. Aw. Nakum tir lampang February vel an thlang dawn hmel in lang a. Chutah pawh chu huphurh awm fu a ri chiang dawn. Marawh chu thil phat ka sawi leh duh zawk chu zpm hi Congress te leh mnf anga party hlun an la ni lo va. Tanghnih 70 18 17 a independent in 18 independent ding thu ava 19 19 pawl angin an party ang an ding ve chauh a. Chuan zpm hrim hrim hi a party ang hian an la insawh nghet lo a ni. Tin, i party ah party culture kan tih hi la nei vak lo va. An hotute pawh hi a pawr pawr leh chaithiam thiam hi an thuh deuh mai mawn chu tih theih khawpin an party organisation hi a la mumal lo niin a lang a. A enga pawh chu ni sela zpm tan kei chuan inzamawm ka ti chuang lo va. Zpm in an tum ber chu 2028 a ni ta a ni. 2028 inthlan hmain kum thum a la awm dawn a ni. Hetah hian he tuna an chak loh ho an chak lutuk lem lo, ruling party advantage awm anga a lang lo. Chumi awmzia leh chu tuna i sawi kha kan kan belh leh ve hlauh anga mipui mipui hian zpm hi i a sorkar ang hian state ruling party ang hian an ngaisang lutuk vak lo emaw ni chu aw tih theih tur a ni ta a ni. Marawh chu khatah khan ka sawi fo chu kei chu min hriat angin party peh pehna ka nei lo a, affiliation ka nei lo a. Zpm hi a buaithlak lai ber chu Congress leh mnf sawi an sawi chhiat thiam em avang te, tin Congress leh mnf min an lo nin ve tawh avanga lal kha ni ta a ni. An lo intiam hnem a, thil tha tih tur khan lo sawi hnem veng reng bawk si a maw? Kha kha an khatiang chi chi khan an perform an mipuia beiseina an pek kha a sang lutuk a ni. Chuvangin khatiang khan la hmuh theih loh vang hian mipui hi a hlauhawm ka ti zawk a chu AMC an thlang leng an chak lo palh ang a, chutah chuan e mipui hian lo chiang an lo tha lo em em ti palh ang tih ka hlau a. Chuvangin zpm hi tawi zawng ka sawi duh chu in en dik sela, si party upa zawk te en sela, zir sela, tin ka sawi leh duh chu electoral politics hi dang daih mai a ni. Aw. Inthlan politics hi maw? Aw. Entir nan Pu Ngunlian chunga chu vawi sawm chung a tling tawh a ni. Vawi khat mah a inthlan candidate apiang la tla ve ngai lo ni ta a ni. Aw. Pu Ngunlian chung kha a that em em vang nge eng eng nge a success formula Aw. eng vanga tla thei lo nge ni tih te kha zir a ngai ta a ni. Aw. Khatiang electoral politic political games a kha zpm hian an la an la an la zir thiam chiah lo va. Chuvang mipui hian ngaisang tur an inngai ve ngawt a nih chuan an ti fuh dawn lo tihna a ni. Chuvangin zir tur tam tak an nei a, amaherawhchu kum thum an la nei a, ka la zampui vak lo kei chuan. A chhan chu tuna tlem tlem an tih kum hnih chhunga an chet velna pawh hi kum tam tak Congress leh mnf lo lal aia chet thatna area an ngah ve tlat a maw? Chuvangin 2028 an focus thiam chuan Party an insiam that a, an inrem that a, an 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 zai thluk maw? Engtin an ka lo sawi fo a, Pu Duhawma pawh inthlan hma chuan tiam hnem em em, sawi hnem em em mai ni. Chung chumi avang chuan a han thlang thlang ve te pawh an ta. Tun erawh chuan CM a ni tawh a, inthlang a ni tawh lo a, CM a nih hnu chuan promise tlem sela, chuan thawk thawk chhuak hnem sela. He Pu Duhawma chu A lo ti tak tak a nih hi, a lo ti tlak hle mai an chiang a. Chuvangin CM atan chuan Pu Duhawma ai tha emaw, Pu Duhawma aia hemi hepa hi ni sela, Pu Patea emaw, Pu Zoramthanga ni sela tih chu kan la awm bawk chuang lo. Aw, awle. Chanchhan la nei tha aw. Aw, a chiang e. Awle, awle. A zawhna dang pakhat leh Pu TBC Lalvenchhunga Adviser to CM nihna Chawlhsan zet chawlhkar hnih tha bawr vel emaw ni a chawlhsan kha ni. Chawlhsan tila bansan lei lawk a, lemchanna a ni lo ve ti tak tak a ni. Amah hi ka mirin zawng tak a ni. A hna pawh hi a zawm leh duh in ka ring lo ve inti kha a ni a. Khami chungchanga tun hnai ni hnih thum bawr vel liam ta mai khan a hna a zawm leh thu hriat a ni a, bial mipui tena nawrna avanga chhuan lama zawm leh ang khami chhuan lam khan a zawm leh nia hriat a ni a. Hemi chungchang hi eng emaw han sawi zau duh teh awm em i ngaihdan? Tuna Pu Venchhunga Pu TBC a a banga zawm leh boruak lai takah hian kan chhungkua hemi khawchhak tlangdung kan fan chhung a nia maw? Aw. A background leh ama sawi vel ka hre miah lo va. Aw. Ama kan inkawmnah kha chuan ka sawi tawh ang khan a ti tak tak party a hmangaih a, ram a hmangaih a, Party tara tangkai tur zawka a ingaih avang a bang a ni. Chuvangin a zawm leh ka ring lo. Ka ka tih ngei ka tih ngei kha maw? Marawh chu le kan hriat tur chu politician an nia, TBC te pawh politician an ni ve chho a. Chuan i mla line ah a kal tawh a, ramhruaitu line ah politician line ah a kal tawh a. Chuvangin mla ho reng reng chu kan hriat tur chu an tlin tuk atangin kum ngan hnu an tlin leh dan tur ngaihtuah reng reng an ni ta a ni. Chu tuna i rawn sawi zawk ang khan a bial mipui ten an nawr a, a chutiang khatiang a nia, a zia lo kan ti, CM adviser i nih hi kan i bial pawn kan that pui em em a tia an tih keuh keuh thiam chuan TB TBC a khan in Sanghni 28 ah la naupang a tih ve leh ngei a duh ka ring a. Chuvangin a tlin theihna tur anga an thlem a nih avanga A tih leh mai chuan a zawm leh daih si chuan i kei chuan ka rin danah ka rin dan kha chu a ni lo ta phawt a. Amaherawh chu a dem awm em dem awm lo em tih lai ka sawi lai duh taka chu Puti Beach tuna pawh hei ni te pawh engmah kan ni lo a tawh. Mla pawh kan ni lo a, MP pawh kan ni lo a, kan titi ve zual zual ringawt a. Thil ti thei dinhmuna ding lova lo inlak bright viau te lo sawi ve zual zual kha a hahthlak dan hi awm ve ta a ni. Chuan Pu TBC chuan a ngaihtuah vang vang ang a, a min a va lei lo ve pawh min ti se pawi lo ve. Kan ram leh hnam tana ka contribution awm theih na tur a ni a, 2028 te tuna West One a ka dinna te hian min min vat leh dawn mai ni phawt te chuan khawnge i mi min dem pawh pawi ti lovin kan ti leh kan zawm leh daih si te a ti ve pawh lo ni maithei ka la be chiah lo a maw? Nakinah titi pui ruk te pawh ka duh a. Chuvangin TBC hi kei chuan ka hmuh danin ram leh hnam vei expert tui tui thlawt la naupang si efficiency a ka la dah reng a. Amah chu a ban hnua thla khat pawh ral hma a zawm leh hi chuan hawi rinaiin TBC chu ka ho reuh ve mawle tih rilru chungin pe tho a. Amaherawh chu ram leh hnam a hmangaihna te ZPM tana thawhna tur te leh hma lak chhuahna ai chuanin kan mla zinga tha ber pawh a kal ngai tho. A ni le, pakhat leh lawk Pu TBC chungchang kan sawi a, ama chungchang tho kha mi a nih leh kan la inzawt chiah loin ka hria a, tlang takin Adviser to CM Pawh hi ani chuan inthlan hma khan tul lo ti ber ber pawl ni awma hriat a ni amah ber kha. Mar chu amah a han awm leh kauh mai a tunah hian khalai kha tawi te comment duin nei em? Aa sawi thiam a har a, khalai tak kha ei nitin hisap a inbe inkawm kan ni tak tak lo maw? Aw. I Pu Lalduhawman i Opposition mla a nih laia FCAA 2023 August thla ah a hlauhawm lutuk nasa kei a ti a maw? Aw. Chuan a lo CM ta a, chumi hnuah FCAA chu a hlauhawm leh lo a, kan ram leh hnam tan development tan a than leh zawk si a tih hi mi tam tak chuan an nuihzat tak na chungin. Aw. Miin thil kan thil hmuh dan hi kan dinna tang kan dinhmun a zir hian kan hmuh dan hi a dang ve ta a ni. Aw. Opposition mla anga a hmuh leh CM anga a hmuh dan kha a hmuhna mit leh a dinna tlang a hawi a hawi zawng te kha a lo dang ve ta a ni. Aw. Dem ngawt bik lo ila Pu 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 TBCN a tun hma opposition a nih laia a au treng pawl vel kual lai social media te leh thil dang danga tih adviser hi chu a tul lo a ni. Aw. Aw. A tak takah chuan kei pawh adviser tul ka ti lo a, adviser tur chu officer ho an ni mai a. Aw. Department a Secretary ho te, Officer, Head of Office te leh Senior Officer ho kha adviser tur vek an ni mai a. A thlan pah a thluak bawn lutuk. Entirnan i hei i Narendra Modi an i Jaishankar-a te ho IFS Foreign Policy thiam lutuk, expert lutuk. A la lut ang chi te tur hi chu kan awmin ka hre lo Mizoramah maw. Chuan adviser hi chu tul vak vak chu kan ti lo amaherawhchu political compulsion an tih entir nan mla an nia minister tur kha post 12 chauh awm si a. Minister chang lo tih lungawi nan ten a an lo inthlem ve anih chuan ok ka ti mai a kei chuanin. A pawi ber zawk a chu thian paruat a sailo thuseng deuhin a system a kha dik sel a maw? Lo dik sel tha mai tur a nia. Adviser te kha chu pawi in awm lo. Pu TBC an a tha lo a tih ho va kha chu tunah pawh a ban a ban chhan kha chu i duh aiin kan an party chak tawk lovin a hria a, 2028 ah chak tura tih lai khan Khawnge kan bang anga kan ti teng tia tunah pawh lan dan chuan LADC ah pawh nasa takin a va campaign ve a maw a theih dan danin Pu Ngunlian chunga te pawh a kap kual ve tho va amaherawh chu chu chuan awmzia nei ta lem lo a ni. Chuvang tak chuan politician hi ka sawi fo a chu buaithlak lai deuh mai chu Mizoramah leh hmun dang dangah pawh nia eizawn nan kan hmang tlangpui a ni. Politics hi eizawn nana ka hman chuan ka sum hmuhna Adviser to siam hmuhna kha a lo chhiat dawn chuan a maw tih ang a, i an hmuh kha chuanin eng ni tak e an tia, mipui lamin min nawr a, bialten min nawr a, chumi khami chuan min tip tlat bawk sia tih hi chhuan lam hmangin i an let leh duh phian a, amaherawh chu chuti chung chung pawh chuan EBC ah hianin i i tuna a zawm let leh a ban kha chu a tum dan tak a nih ka ring a maw? A tum let leh hi chu a ban a duhthusam tak a zawm let leh chu nih ka la ring chuang lo. Pressure pressure a nei ve tak tak a niang ka ring. Chuti nih chuanin 2028 inthlan leh chu a va tlin tawh loh hmel ve. A hriat loh. A chhan chu maw? A chhan chu tunah a ban chhanah khan bial chhungah insawr bing ka duh a, adviser to CM a ka awm hian bial mipuite tan ka inhmang thei lo tih kha chhuan lam a ni a, a ban chhanah khan. Chuti nih chuan a bial chhungah insawr bing thei dawn lo a, bial mipuite a ngaihsak hman lo kha chu. Chuanin zpm boruak kha sang inthlan hnung ang kha a ni leh tawh kher lo maithei a. Aw. Zpm hi an nawi chho va, an party a buaina te an nei a, an tang rual lo va, CM in a duh tawkin thil a ti thei lo a, neuh neuh a awm a nih chuan zpm an nih avanga 2028 an chak ngawt tur chhan awm bik lo ni. Umm, chuvang tak chuan zpm hian tun kum thum chhung hi Pim Kerkawr thu ro anga thu ro anga nun nem, rul anga fing a an chet a ngai. Hi hi siam mimal tak pawn a tling leh dawn tling leh dawn lo tih te chu inthlan te chu boruak a nia maw? Boruak a awm leh awm lo zir a ni mai a, tunah pawh kan sawi fo a kan inthlanna ah candidate tha ber an thlang hlek ngai hleinem. Mipui mipuiina chhan hrang hrang avanga vote hmu tam ber kha a tling a ni mai a, tunah pawh entir nan ih ka sawi ang kha chulaiah zpm Panga chauh an tling a, chutah chuan thil pakhat chiang chu chulai chhimbawr velah chuan zpm an la fawr lo hle tih hriat a la nghet lo hle tih hriat. Mahse, hemi vang khan zpm helaia Pu Lalduhawma emaw Aizawl East chu mla emaw Pu Chate emaw Pu Vanlalruata te Pu Bichhansava te kha an lo chhe tlang vek a ni tih ngawt thei bik lo. Tin, Salam pang chhim kha ka sawi leh lawk duh chu an in Biak an invuat dan saw tin a lang a ni. Pakhatna sum leh pai. Pahnihna, pahnihna chhung chhung. Chumi ka zun chu nia, chumi thla chu nia, kan ngai nei, kan hmel umpui a nia tih vel an kal tlangpui a. A pathumna party niin a lang a maw? Chuvangin LADC inthlan result sawn Mizoram pum a effect na tur chhan ka hre ngawt bik lo ni chu. Umm awle. Zawhna tawp ber leh sawi duh i neih leh i la sawi anga maw? Ka zawhna tawp ber chu kan la inzawt chiah lo marawh chu kan sawi tho na chungin kan sawi kai tawh tho hnu kha a nia. Mizoram Mizoram State University Lungleiah an nghah hi an tling leh ta si lo, campaign nana va nghat mai mai kha ni niang vela ngai kha kan an tam a ni. An tling leh ta si lo, hei hi an dah hlen tho i ring em tawi fel deuhin. An dah an dah hlen lo chuan chhim lam chuan sa viau ang le. Aw a ni maw? Lo an ti ve tawh si chuan chuvangin a nia ka ti ni i. Pu Duama te ho leh hemi tuna kan Minister rual pawh hi tawng mai mai tawh lo se la. Inthlan hmaa mipuite duh mipuite duh zawng anga an an rah kha chu pawi miah lo mahse inthlan hnu chuan ka duh zawk a chu delivery of goods an tia maw? Inchawm zir chu sawi ringawt ni lo a tak ram thlenpui se la. Tunah pawh lungleh te khanin a awm theih dan ngei ngei tur ngaihtuah se la. Chuvangin an lo intiam ve tawh kha chu lo intiam ve tawh angin tih hram hram tum se la, chu chu Pu Dawngpui hian a tumin ka hre Thenzawl a chei danah te pawh maw? Chuvangin PCT a tiam hmanni lawkah Thenzawl kan va kal a, Welcome to Thenzawl PCT tih in tar vul tawh a, a PCT kha 28 hmain a puitling angem tling lo angem tih aimah chuanin PCT siam tum in hma a la mek em? Thil eng nge thlen tawh? Ti lai vel kha hmuh thei turin ti ngai tunah Lungleiah Mizoram State University an tiam a, tunah vak tiam pup a, a tiam pup a ti leh lo chuan a ho biau ang. Tunah chuanin Chief Minister a ni ve tawh maw? A thusawi kha Pu Duhawma Opposition mla sawi a ni tawh lo va, Mizoram Chief Minister thusawi a ni tawh maw? Chuvangin kha lampang kha chu kan hmasawnna tur pawh a ni, party zawng zawng pawh a ni. Chu chuvangin an tih an tih loh an tih loh leh thut chuan a ho viau ang. Lung leh pa ni ve ila a thin ka thinrim ve viau tho ang. Awle, a lawmawm hle mai. Pu Hriati khan a tawp ber nan sawi A tawp thuchah han sawi belh duh te lo awm nangmah lamah. Ka sawi duh chu mla General Election te, Dampa Election te, Sinlung te tunah LADC thlan en hian maw inthlan result en hian Mizoram voter, Mizo voter hi kan aa miah lo. Bum chi kan ni miah lo. Chuvangin tun hmaa politician ten an alu bag a min hmang thin kha. Tunah chuan politician leh candidate ho hi alu bag a kan hmang ve tawh. Chuan ka lawm. A result a chu a result a chu eng pawh ni se la. Chuvang Mizo voter hi a harh tha chho zel a, a piang thar chho zel a, thil tha eng lova a vote chhan leh ti vel pawh a changkang chho tih ka hria. Ka lawm. Ka lawm hrim hrim a ni chu. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawh te inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian biak theih reng kan ni e. Chibai ule, vawiin ni kua thla 12 sang ni 25 thaw leh ni a ni a tunah hian Aizawl mnf Hnamrun headquarter berah kan awm a ni. Kan awmna hi hei tuna kan hmuh lai mek Pu Vanlalzawma mnf party ah Vice President hnachilh lai mek a ni a, a ni hnen atang hianin tunah Lairam inthlanpui neih result vawiinni hian hriat a ni a. Chumi chungchangah chuanin chumi chungchang chu Kan pu hnen atang hian report tawi ngaihthlakna kan han nei thei tur hi a ni leh a thawhpuite chungah lawmthu kan han sawi hmasa rih a ni. Tichuan a hmasain Pu Zawm Chibai kan lo buk che a zawhna ah lut nghal dawn ila Lairam inthlanpui neih zawh tak ah sawn vawiinah result te puan a ni a, tun dinhmunah hian sawrkarna hi chu a party mal tak chuan Sorkarna han chelh thei an awm dawn lo ni tain a lang chho a nia. Hemi chungchang leh saw lam inthlan boruak a result boruak hrim hrim i hmuh dan i ngaihdan te pawh a niang chu a form a zau thei ang berin tul i tih chin kha khawngaih takin min han sawi chhuah sak dawn em niang. Lawmawm khawp mai ka kan office te i rawn thleng a. Kei ni te min han lam chhuak kan hotu dang hian awm lo niin ka hria tunah te hi chuan then an lo an kal chhuah leh tawh a. Nia kha tunah khan sawi ang khan LADC inthlan result khan an hre chho ta a. Lehlamah chuan a party mal chuan A tling tam ber kan ni a, a lawmawm khawp mai a. Chutih mek lai erawh chuan kan beisei ang chu a ni chiah lo deuh a, kha ai tha deuh kha kan beisei a. Amaherawh chu khami a ni chung pawh khan kan lawm tho tho a, headquarter ang chuan kan hotute leh kan member te, sawlama kan hruaitute theihtawp chhuain an chang a, tin kan candidate te pawh an tang khawp vek mai tih kan hria a, a lawmawm kan ti tak zet a. Duhthusam chiah ni lo mahsela a sang ber, a tling tam ber han ni ringawt pawh kha a party ang chuan lawmawm kan ti. Tin, chutih mek laiin kan candidate han tling zo ta ve chiah lo te pawh kha an khawngaihthlak atin kan tuarpui a headquarter in tih te pawh kan sawi la nghal ni sela. Awle, a ni leh beisei pha lo intih lai deuhah khanin helai headquarter atangin inthlan hma atangin vote thlak hma atang kan ti dawn nge result puan kim hma. thleng khan engzah bawr vel nge in inbeisei tling tur hian? Kan beisei ang a, kan kal chuan sawrkar hi kan la hram mai dawn lawm ni aw tih hi kan ngaihtuah danah a awm a. Amaherawh chu ka la lo thei tho kan ni tih te pawh hi kan in hrethiamin ka hria a. A chhan chu salaiah term hmasa lama kan mla a kan MDC tam takin min chhuahsan a, chuvang chuan hmuh thiam te pawn har a khang te kha keimahni khing zawng te ang te khan an ding leh bawk si a hma term hmasa kan MDC kan duhawm tak tak te chuvang chuan a tur kha hriatthiam har a tin helaiah Mizoram sorkar-ah Ruling, zpm lam ruling lai a ni a, a har duh khawp mai tiang ruling beih hi. Amaherawhchu kan ti tha viau chuan kan hria, kan lawm tho tho a, kan kan hmuh chinah khan. A nih, awle, a nih leh, a nih leh kan tih mi ina an lo rin dan tunah hian Mi thenkhat hian sawi sawrkarna siam dan tur chungchang hian sawi zawm mek in nia Congress nen hian in tunah hian maw hemi chungchang hi min han sawi chhuah sak tawh i nei em he sawrkarna siam. Tikhan nia khalai kha thu final tak chu awm lo mahse inhriat thiamna kha kan nei sa deuh va sawlama kan hotute khan an lo indawr a helaiah chuan nge nia district a state level ang chuan indawrna chu kan nei chiah lo na chungin sawlaiah Lawngtlai District a kan hotute leh an mahni lam hotute kha eng emaw an hriatthiamna niin an lo ti khawm a ti teh ang. Campaign laiah pawh khan Congress in candidate an neih lohna lamah chuan min pui tha viauin kan hria a, tin keini lamin candidate kan neih lohna te pawh khan an pui ve tho va, tiang deuh chuan inhriatthiamna hi chu an lo siam a ni a district level ah khan. A ni leh kan sorkar hrawn lai mek ka hi enge an dinhmun i hmuh dan dik tak an tla vote kan tih vote hi an hmu tha i tih nge an hmu tlem nge a tawk vel chiah chiah ni i lo mi mal thlir dan A ka hrethiam lo an hmuh dan tur kha hriatthiam har khawp mai a an ni pawh hi chu sorkar lai khan ni miau mai a minister te power nen te an phei ti khan eng emaw te pawh an va ti ang tih kha a rinawm a amaherawhchu Aizawl Zoram pumpui boruak han thlir hian tun hma ang kha chu an phat a bik lo va ni tih hi chu a lang reng mai a, miin an han hmuh ah hian beiseina sang tak nen an lo thlir a, mi Zoram mipui tam takin mahse beiseng hi an phat a chiah lo a ni ang tih hi a rin theih a, tin a hmuh theih bawk a, chung velah chuan Saw laiah khan candidate an set dan boruak te pawh kha kan va hre ve zel a, an beisei ang hi chu an ni dawn lo avang em te pawh kan ti campaign a kan va kal ho te pawh hian. A ni le Pu Zawma, kan zawhna hnung ber atan leh hemi chhan zawh atan i thupui zalen a tawp thuchah te sawi duh i neih chuan lo inruahman lawk tal. Kan zawhna hnung berah chuan Zawhna hnuhnung berah chuan Sanghnih eh sawmi Lairam inthlanpui inthlanpui hnuhnung berah khan in sawrkar lai kha niin kan hria a. Khatih lai khanin seat engzat nge in lak tih laia kha ka zawh. Nia, Sanghnih kum tawp lamah khan kan sawrkar lai hian inthlanna kan hmachhawn a maw sawlai khan mipuite leh Pathian Duhsakna ah Pathian vang te pawh a ni a, an ti lo thei lo a, seat 25 ah khan seat 20 kan la a ni, khami tum khan aw kan lawm hle a, tiang khan kan sorkar chho na te pawh kha tha deuh a, tin chumi hnu lawkah chuan a tira kan ticket a tling chiah a ni lo te pawh khan midang te pawh an min rawn zawm a, kan legislature party kha seat 25 22 tiang te pawh kha kan han ni chho hman hial a ni. Aw, kan sorkar lai khan, aw. Aw, aw, aw. A nih chu nia, khalai kan zawh duhna chhan chu chu in sorkar lai a ni a, Solama pawh seat 25 a zat ve ai tam daih kha in an la thei a nia, tuna kan sorkar hrawn lai te nena han khai khin chuan in inthlau hle mai, a inthlau hle mai tih kha han sawi lan kha kan. Tulin kan hria a, chulai chu kan zawhna che a nia. Tunah chuan kan sorkar hrawn lai mek hian chhit ruk chi an la ni khan hriat a nia. Le, a ni le Pu Zawm tikhan a tawp thuchah han sawi duh, han sawi belh emaw a han sawi hmaih, han thual nawn duh tel awm em? Chu a tih lama ka sawi deuh khan thuchah em em pawh ni lovin Lairam inthlanna tluang takin engmah harsatna leh buaina awm lo in kan han kal kal an han an han kal chho va, chutah vote chhiah thlengin tha deuhin mipuite duh dan te a lo lang a, tin hei democracy ram kan nih angin mipuiten zalen takin tin vote an thlak a, tin vote la percentage te pawh kha a lawmawm khawp hian ka hre mai a, za 83 leh point 99 an ti a, 84 thleng tep ang a ni khang te kha a. India ram state dangte ngaihtuah chuan vote hi tla tha a, tin mipui in vote thlakna chang kan hria a, kan duty a ni tih te kan hria a, a lawmawm hle in ka hria a, a nia tawp nan tak tak chuan kha kan han inthlan a, lo a tling ta te kha kan lawmpui leh a, an vai khan chutih mek laiin tling ta lo te pawh kha a party ang pawn kan tuarpui in duhsakna chu kan la hlan zel tho a ni tih kha. Kan sawi ni se ka lawm e. Tunlai ei tur changkang leh tuihnai tak tak India ram chhung leh ram pawn ami zawrhna hmunpui Orchid Enterprise Aizawl Zarkawt hi lo bel chiang ve teh. Wholesale leh Retail a zuar duh tan phone number 8787649470 hian englai pawhin biak theih reng kan ni e. Tunah hianin Congress Bhavan-ah kan awm mek a ni. Hei President room-ah kan awm a. Tun tum hianin vawiin hian Lairam inthlanpui neih zawh tak kha vawiin hi vote chhiar a ni a, vote pawh chhiar zawh vek a ni tawh a, chak ber dawttu kha an ni thei a ni. Aw chak ber dawttu Congress party office ah kan awm mek a ni. Tichuan kan hma hian Doctor Pu Maliana Hnen atang hianin report tawi ngaihthlakna kan han nei dawn a ni. Tichuanin kan ngenna hi chawpchilh taka vat kal kan ni a, hun tha tak min lo pe thei, min lo pek theihnaah hian an Doctor Maliana leh a thawhpuite chungah thinlung takin lawmthu kan han sawi hmasa rih a ni. Tichuanin zawh. Pu Maliana chibai kan lo buk che a, zawhna ah lut nghal dawn ta ila, Lairam zawhna pakhatna chuan Lairam ah inthlan nei zawh, inthlanpui nei zawh takah sawn vawiin ni hnih ah vawiin ni kua ka tihna maw ni hnih ka tih thaw leh ni hian vote chhiar zawh vek a ni tawh a, chak ber dawttu in an ni. Hi, hei hi a vote result hrim hrim a hi enge in lo nangmahni party chhung atanga in lo thlir ve dan hrim hrim in rin aiin seat in la tam nge in la tlem nge nia a bawr vel in lo hisap khalai vel a kha. Aw. Nia, tuna LADC inthlan hi Congress in kan bengkhawn khawp mai a, hmun hrang hrang atangin Hei kan whatsapp group ah te ih enge kan party worker ten an rawn ngaihven a, tin tun tum LADC inthlan hi chu kan party hotu te hian an ngai thu tak a, an la thu tak a, theih tawp an chhuah a, hei kan mla neih chhun. Ti ila, Lawngtlai West a mla Changlai, tin party a kan Vice President Pu Ngun Lian chunga pawh a Lawngtlai Vengpui atangin an ding luah mai a ni a. Hemi social media a enge a duh duh ina thu an sawi a an post theihna angah chuan deusawh pawh kan Hlawh nih chu. Tichuan mnf te nen kan han tang ho leh a, mnf in an dawlh zo dawn a cheu ni ti ten thu an vawrh darh a, khatiang khan thil kha awm a mahse kan hotu ten fim taka a thutlukna siam chunga khatia mnf te pawh kha Selective deuhin khawi bialah nge Congress tha ang, khawi bialah nge mnf kan thawhpui ang tia an ngaihtuah hnua thutlukna siam kha an ni a. Tunah hian ih enge mnf lampang chuan sorkar a mala sorkar siam theih kha an inring a ni. An minister te, an minister hlui. Mla te tawngkam kan han hmuh te pawh hian maw chuan Congress hi chuan ngun takin kan thlir kan ngawi tlat a, tunah hian a result chu a lo lang ta a, kan beisei chu a tam thei ang ber kha a ni zel mai a, party angah hi chuan hetiang inthlan te erawh chuan amaherawhchu tuna kan result chinah pawh hian Pathian leh mipui zarah. Kan party candidate te lo thlang tlingtu te zarah kan lawm khawp mai. Ih tunah chuan pahnihna kan ni loh kan ni ta a pathumna ih kan ni lo a pathumna ni lang chuan deu sawh leh en tleu Congress party in a tawk leh nasa dawn a kan mi leh sa te ih eng nge an zam ve thei a amaherawhchu tunah chuan Congress tho leh tur hlimthla hi Tuna LADC inthlan atang hian a lo langin ka hria keimah thlirna atang hrim hrim chuan. Aw seat sarih in la ta a hei hi nia a nih leh Pu Ngunlian chunga an that pui a ni tih te sawi thawm te awm ta a ni. Pu Ngunlian chunga hi in party tan hian eng ang takin nge a thaw hlawk a pawimawh kha i sawi thuak tawh a han sawi belh duh te awm em? Pu Ngun Lian chunga vang liau liau in. Pu Ngun Lian chunga hi a dik a dik chuan amah kan fak na pawh a ni ang a, amaherawh chu thu dik tak a ni a. Sawlai Lawngtlai leh a chhehvel politics ah chuan a ni aia chungnung an awm bik lo a ni. VC atangin chuan MDC tichuan mla Tla miah lovin inthlan a lo hmachhawn tawh a, tunah pawh Pathian zarah a hlawhtling a. Chuvang chuan tunah pawh hian mnf in seat riat an la a, Congress in seat sarih, zpm in seat ruk, bjp in seat hnih, Independent in seat hnih a lo ni leh ta a. Zpm hian a malin bjp leh Independent pahnih kha Lo tan rualpui ta se sorkarna an la siam pha lo a nih chu. Tichuan mnf hian bjp leh independent hi sorkarna lo siampui leh dawn ta se a la pha lo leh ta chiah chiah a nih chu 13 a ngai a. Seat 25 ah chuan 13 MDC member kha nei a ngai ta a. Chuvang chuan ih post poll Alliance an tih ang chi hi a ngaihnawm khawpin ka ring a, chutah chuan Pu Ngunlian chunga role hi a pawimawh dawn. CEM a lo ni tawh a, tichuan party chak ber pahnihna ni thei turin a lo in fight chhuak ta a, chutah chuan ih eng nge top leader sawlaia MDC tuna thlantlin thar ho zingah chuan top leader a tling pha a nih chu. Tin, standing mla te lo ni bawk si a. Chuvang chuan Pu Ngunlian chunga role hi a pawimawh dawn. A thlekna lam lam, Congress thlekna lam lam kha LADC a sorkar siam dan tur A nih hmel ta nih chu tunah chuan maw? Aw. Pu Malian, ka rilru a lo lang chu a ka hrethiam lo a, ka hriatthiam loh kha mawlmang deuhin ka zawt dawn che ni chu maw? Mizoram rorelna sanga mla a ni mek a nia, chuan saw lamah a tling ta leh bawk si a, khalai kha mla pahnih kha a ni kawp thei em? Ka hret lo a, khalai kha min sawi zau. Chu chu tuna mnf mla RM Chakma hi CADC a CEM a nia mla a ni bawk a chuan High Court ah case a awm a Office of Profit a ni lo ve ti zawngin thutlukna a la awm a la awm mek ta a chuvang chuan a ni kawp thei dawn nih chu. Awle a nih chuan nia ka zawh tum thenkhat i rawn chhang tel deuh thuak ni khan. A lang a, a nih chuanin zawhna tawp lam ni ta se, sawi tawh angin kha i han sawi thuak thuak a thawh dun dan chu chungchangah pawh kha a nia tlang deuhin kan zawt duh che a, mnf nen hian thawk dun tur anga sawi zawm kha i ni a, helai hi eng nge han sawi zau duh teh awm em? Nia, post pawl alliance chu. Post poll inthlan zawh tawh hnua sorkar siam dan tangrual sorkar din dan tur erawh chu chu Punguna dinhmun a pawimawh ta em em a. Helaia kan hotute Pu Pate te, Pu Arelvala te tin kan Senior Vice President te nena inrawn tlang zelin an siam ka ring. Chutiang chuan ih tunah erawh chuan lo sawi a har deuh hlek mai thei. Chuvang chuan kha lampang kha chu kan hotute chhan tur mah mah niin ka hria. Pre-poll, pre-poll alliance an lo siam tawh a, an lo hlawhtlin pawih a, post-poll hi engtin nge a kal dawn? A chhan chu salai saw anti defection law hman lohna a nih avangin zpm mla te pawh party dangah an insawn thut thei. Chutiang chuan mnf mla te pawh chutiang zpm zpm mdc tiang aw te pawh anti defection law in a phuar loh avangin independent pahnih leh bjp te nen zawm tur zawngin mawng zawm tur zawngin tiang party dang Congress emaw mnf emaw lo rim ta se lo inthurual ta se khatiang kha thil kha la chin fel tur a la tam a sawi sual te pawh eng nge thil awlsam tak tur a ni a chuvang chuan kan hotute thutlukna zel kha nitin darkar tin Development awm ka ring hemi chungchangah chuan. Thaw ho na chungchangah chuan i sawi hmangah chuan ka lo hriat thiam dan chuan Pu Nguna hi a pawimawh dawn. A pawimawh hle ni khan a hriat a lawmawm e. A nih leh tawi fel dawn ka zawt nawn leh duh che zpm zpm ti mai la aw kan sorkar hi eng nge i hmuh dan hei seat ruk tlawng An la a ni a, hei hi an i lo an i beisei an an la tam nge nge i la i an la tlem nge i tih kha lai kha eng ei thlir dan? An inbeisei chu an phak lo hle niin ka hria a, vote chhiar tir khan zpm adviser, CM adviser Pu Muanpuia Punte te, An Health Minister Pi Rinpui thlalak te pawh vote chhiarna ah khan ka hmu ni thlalak ah maw ka en a awm vek a aw chak inringin an Cabinet Minister Health Minister te pawh an va tleh phei chu a nia Adviser to CM te pawh a va tleh phei a mahse tunah chuan an thlenna room an tawm bo tawh mai thei. Chutiang vel chu thil thleng mek niin ka hria. Hei eng nge hei zpm chu a tirah chuan mipui ten beiseina sang tak nen 2023 ah an thlang tling a. Amaherawh chu kum hnih pawh an sorkar tlin hmain eng nge mipui te vek hian Zawi te te hian an hnawl chho mek niin ka hria a. Sinlung Hills Council inthlanah sorkarna an siam zo lo a. Mnf leh Congress chu ni se kum i sorkar siam tirh kum khat leh a chanve chhung leh kum hnih hrim hrim inthlan chhung hi chu honeymoon period a kan ti a nia. Ruling party hi an chak deuh ngei ngei a ni. Tichuan Silung Hills Council an tla a, Dampa ah an tla leh dawp a. Tunah LADC inthlanah hniam takah an beisei ai hniamah an awm leh a. Chuvang chuan 2028 inthlan kan hmachhawn leh tur ah pawh hian Congress versus mnf a nih hi a rinawm chho ta a. Chutah pawh chuan mnf chu mipuiin 2023 a an kan paihthlak hlim hlawl an la nih leh avangin leh an hruaitute ah inthlak thlengna, leadership change, engmah a la awm loh avangin CM tur a chiang a, mnf sorkar chuan khatiang kha a nih avangin mipuite hian Congress zawk hi zpm thlaktu atan min duh zawk niin ka hria. Zawhna pakhat leh lawk ka tawp dawn ka ti a, mahse ka tawi fel deuh min chhan turin hei kan sorkar hi Than lam aiin hniam lam an pan zel ni deuh ber hian a lang chho zel a ni. Hei hi tawi fel deuh min chhan turin Dampa biala ah khitah Sinlung Hills Council Sinlung Hills ah Dampa biala LADC ah tian khuah khuah an tawlh thla a ni. Hei hi enge a chhan ni hriat tawi fel deuhin An intiamna, inthlan hma an campaign-a an intiamna reng reng kha tihhlawhtlin mumal an nei lo a nih chu. Sawhthing pawh hi thar chhuah tur zawng zawng atangin 170 vel chauh an lei a ni. Tichuan. A bak zawng aia tam quintal nuai engemaw zat hi cho chawh chhuah lovin lei hnuaiah sawhthing chingtuten an la phum a nih chu maw? Chu mai piah lamah an flagship programme hemi hand holding an tih te hi mipui beisei a ni lo lutuk a, mipui fairel bel a thleng pha lo a ni. Hand holding ah chuan tlem a mi bright deuh i ni a. Project i siam thiam chuan a leh pawn project siam kha i hriat thiam chuan bank te pawh eng nge sorkarin ih a interest a rulh sak turin a intiam a, amaherawhchu bank lampang hian zpm sorkar hi an ring zo lo a ni. A deal zawng zawng atangin hand holding loan hi Mi zanga pawh an la petling hleinem. Chutiang chu a nih avangin ih thalai mahni ke a din duh te tan chuan thil hi a harsat ngaiin a la harsat tlat a. Zpm ina an sawi awlsam ang khan thil kha a lo kal si lo a. Tin zpm hi an tlak vaih chuan hand holding loan sorkar guarantor atang tih hi sorkar tharin Hei hi a tan sak duh leh zel ang em tih hi bank ho in an ngaihtuah a ni. Chuvang chuan mahni lawkah pawh Pu Duhawma chairman na hnuaiah eng nge All Mizoram Bankers Meet te an nei a, Pu Duhawma'n bank te vo kuk kuk a, an in CD ratio a chhia te ti a, mahse bank ho zawk ngaihtuah chu a dang daih a ni. Zpm a tlak hnuah heng hand holding loan pek ho hi tu sorkarin nge chho rawn chhawm zui duh ang tih zawk khan ngaihtuah avangin ih eng nge thil hi ih a harsa lo invo chhuah chin a lo hei health care te pawh hi health care hi eng nge cashless a nia congress pawh sorkar se kan tih ngei ngei tur a nia a chhan chu mi a chhawk nasa lutuk a ni min chhawk a cashless a nih chuan amaherawhchu a Sorkar hnathawk awm lohna chhungkua atanga chhawrtu tak tak chu chhungkaw tlem te an ni. Sorkar hnathawk ho an inziah luh tir a, pensioner an inziah luh tir vek a, hei hian enrollment enrollment zat kha a ti tam mai mai a ni. A chhan chu Mnf in an tih lai pawh khan inziah luh man khan ti tam a, mi nawlpui an inziak lut pha lo a nih chu. Tunah phei chuan late fee nen an tia general uat a awm turin chhungkaw khat tan cheng sangthum zasarih sawmnga an ti daih a nih chu. A tam lutuk a, chuvang chuan sumdawng hausa ve pangngai deuh Ih sawrkar hnathawk awm lohna chhungkua ho hi an inziak lut tam berin ka ring. Hei amaherawh chu mi nawlpui veng chhung veng mawng lama awm tam tak hi an inziak lut thei lo a nih chu. A principle chu a tha a mahse mipuiin kan chhawr lo va. Mahse minister hian bill A, MR bill kan pe chhuak a tih te hi eng nge a va vung vak a tha thei ang berin social media a rawn tar lang a mahse hei thingtlang atangin thingtlangah thingtlang atangin ZMC an rawn pan a khum a lo awm lo ICU a awm lo chuvang chuan private ah Sum tam tak sengin ICU ah te kar hnih awm chuan nuaih a ching an bill thei si lo va, nuaih a tling deuh e, an bill thei si lo va. Champhai ah te pawh private hospital DM leh MedAim te pawn an pawm alawm maw mahse damlohna hemi critical illness investigation tihna tur khawl tha an neih loh vangin ZMC te an rawn refer a Aizawl Civil Hospital te khata an chan loh chuan Private an tih tho tho a ngai a, tah khan ih an chhawr thei chuang lo nih chu maw. Hei heng te vang hian ih eng nge an inham puar ang hi a tak a reality ah a nih loh avangin tunah hian mipui beiseina hi a tla hniam nasa in ka hria. Chu chu tuna an tlak hniamna chhan Shillong Hills Council ah te, Dampa ah te, tuna LADC ah te niin ka hria. Tungchaw Construction chuan building ṭhia in sak a bul aṭanga luah luh thlengin kan thawk thei reng e. Biak pawh theihna phone number 9615459553 ah hian englai pawhin biak theih reng kan ni e.